he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Henderson County, Kentucky, USA Sheriff Office duty de chuan March ni som kumsang khat zakwa som kwa pakwa jinglam dar thuma kol danglam takan donga mi pakhat chuan an kota mi mak deuh mai om thu aron report ani a soidan chuan chupa chu an kota akar huna aluta motor ruk tume moti lain horuta mai lo chuan a horna metri chiam mai ani ome ti chuan police te chu an thudon bozi chuan rang takin chulai hmuna kal tur chuan anin tir tangal ani a hmunan va thlen chuan motor ruk tum ozong alo ni lo chu pa chu kum som ruk pani mi lai alo ni to le ngala a thom no chu a hu zor veka khovatin alo metlum lo chau ani biak the alo zia chole deuh nu chuan chu pa chuan a hming chu Richard Dorman ani thu asoya mi panin silayatin chunga vau betin an rubawa green lui puya an the thlata ni in ain soi eng tin tinemo ain hai chuak shama mi pun tura murem chan mai lo wangin kar chunga chuan alu topa athiamang angin tue motalin aron pui be sein kar horn chu a met tawak mai ni ome ti chuan theyang angan boi pui nuwa police te chuan damdoin laman pan pui tangal ani achunga thil thlenga soidana chuan poi khoina atel nia alana wangin damdoina chuan thu zot fia turin Henderson County Sheriff Department thoklai Lieutenant Frank Gropachu tirphei ania amikom turmel awa mu chuan a phudeu zok mai a ming shachi alo ma se a mu to nuani ti a shangala alo mel shiat to dan la chu manzanin khomalam khani hi ti lamani mi alo le ngal Lieutenant Frank Gropachuan bank pakhat CCTV a thala kan mu case pakhat kai noya chol karli zetan lo zon to ngei khani ti a shengala zon mu tuma thei to pan lo chua mek chutiarin lo lamdaya ulsam angreng taka mu chuak le si chu makati angreng view nge ni Ahmad khat kalta February ni thum kum sangkat zakwa somkwa pakwa khan Henderson County Sheriff Department chuan emergency call andonga ron call tu te chu farm and call e zong Aaron Jack Norris a then ten nia Norris a farm a chuan thil diglo ama an hriat awangin en dikturin an ron kovani chulai hmuna chuan Lieutenant Frank Gropale a tho puite an wathleng phe ngal thuaya Norris chena in bula chuan ran chota na bu pol an da thatna thlam lian deuh hi an sa chumi chung bu pol zinga chuan a farm nei tu pa Jack Harris a ruang chu alo letreng maya a ruang chu thisenin a bual ne hlea a hliam tordana tangin vuak hlum ni nge in alang tin chu mai ni lovin a hnung zanga chuan thil hriam engemaw kuthlak na hnu ma thuk tak takapem aum nuala a bul loka lungral a fonga le a ha te thisen kai nuai an hmu wangin chu an tol thana man ruan ni nge in an hriani chulai hmun vel chu uluk takin an endik ngala thing khon bula chuan bu pol tlem hi a sang deuh hian alo oma bu pol dana hmun po nilova a sanga chuti alo omonga chuan amit ala ngala ti chuan film khur takin a han hai kianga chu bu pol moya chuan thisen khang to hi zau tok takin alo om lea tin chu mai nilovin a vela le thing khona thinga te chuan thisen perna hnu mani nge tur hi dar sar devin hom nual bokani Frank chuan ngai dan anei thiam ngal maya ruangan mu na mun chu tol thana mun nilovin tuna thisen tlin hnu le a perna vel chu kudanin thlak na lai tak zok chu ani aringa thani hnuwa thlam chunga chuan hnuglutin bu pol kara an thukruta ni in angai ani tin asir le dewa chuan thir tlon pakati thisen kai nuai in anwa mule boka chu thir tlon chu arit channel not lea chu tiang thir tlona in vuak chu
ka fiam che ni kha in ti mai na chi ni lo ti a chiang ti na tum ngei tha hial po poi ti lo ni ngot lo chuan chu thir tlon kher chu a chu hau lowang chu wangin tol that tu chuan tha tum sa reng khopa huat na na satak a pai sa ni lo vek poin thin rim lu tu khomulo khopin aom ni nge in alang chumi ni lo chuan chan dang wangin ru fim tak pu chungin an that ti na ni mai a enge mo wang ber po chu ni se arap thak dana nep chuang lova chui chuangai ani top mai ani norisa chen in chung chuan an en fi azui le a chuar le thil da tha theina om chi zong chu an lep se ne le dialanga chu in chunga chuan hun rei tok taka omemo mi pakhat mai ni lo in nam noyan omemo ti na ani mel chu ti rol chuan mi sual chuan in chung chu chinglet ne vio ma se thil hlu han bo omero hriat ani lova a wallet ngei po norisa ke korip te a chuan alo la om rengani banga calendar in tara chuan January ni somthum pakhat alo in tar va chu pathian ni nin ruangan mu ni chu February ni thum ni lai ni ani to thung calendar po alain le lo dana poi khoina chu tho chan ni jing karemo chumi malame mo thlengani an ringa ma serin thu tak meu alani tin chumi nu chuan aletar box an endik lea chuta chuan tho chan ni le khalo thleng po alo lo ma veka wangin poi khoina thlen hun an rin dan chu adik mel viau ani nu chui tu te chuan chulai velmi te chu theyang angin an kom kwal ngala chuta tang chuan chui zui tur thil poimo deuh pakhat an hrengal pang maya an thenom nu pakhatin norisa chuan wallet pani anei thu alo hril hlau maya a ma khan pakhat chun lo mu chuak to a ma se poimo zok id card vela dana zok chu awm lo ti an hreta chia ani tina in dap na khan bank check bom ruak ringot hi an hmua a chunga check bu chu mu tur awm lo chuta tang chuan tual thana thlen chan chu sum lam thil nerin kai noina awm nge niin angai theita ani norisa rong taka tha ani thu chu adar chak lea a hria piangin makantia mipuya chong chiang viau ani to that tu chu tunge nianga engwange niang ti chu anin zot ringot maya no chui tu te lain a chan na an la nei der mai silo chutia a khonota an phili boy mup lai chuan investigator te chuan call poimo takan dong tanol mai anom na tanga hlavak lo union county bank pakhata tangin ania chu bank ho tu te chuan norisa check mangin account da tanga paisa lak chho tumanom thule chu check an norisa signature chu anan ending lein alem ninge an hriat thu an ron soyani chu vele nu chui tu te chu rang lu tukin bank a chuan an vakal ngal thuaya chu check manga paisa lak chho tum tu chuan Cleo Campbell anin ain soya paisa lak chho tur zatin ziak chu dollar sing khat sang khat lai ania chu norisa account da paisa om zong deuh thoni ti chuan chu Cleo Campbell chu tunge ti hriat tumin an bank CCTV footage chu anan ena chu ta chuan counter bula ading lai thalak fia zet mai hi alo om hlau mai papakhat samwar vek kot nena in chei thlap hi lo nia a mel polang chiang viau ani thalakan nei fia thaboka azon chu harlu tuktura anan ngai lo deuh ngota ti chuan chulai bial vela chuan Cleo Campbell ti mingpu chu anan phek zon ta top maya a mai ro chu rinai takin mason na achak lei thei tlat lo mi shangin rin helom nia an ron report te chu an lo en dik zela an mizon Cleo mel nen chuan aloin person theina samai an tumang ngot chuan a ko duak tlat lo ti chuan chulai bial vel ringota zon chu atok talowa hriain an huang an zo chho ta zela arampum huapin Cleo Campbell ti mingpu zon be pui chu an thak tarup mayani report lo luna chu state shanami an ni poin an bepop zela rilhel thalak te chu in thonin an fin fia ngal zel boka ma se
an mi du tak chu an lo ni lo zel mai olsam takazon mu tum khan nia ma se chol karli zetan be nuwa po mason na om hlei theimeu lova rin ain alo hau tak zek ani amai ro chutia angai na shelo takanom lai chuan an mizon an beidon san lek lek to chu rin lo takin an mutta hlau maya chu atira kan soilan damdoina an da ta kha ani an mizon chu muto ma se Lieutenant Frank chuan ru buai ruk deuh na alani athala ka changin chu pa chu Cleo Campbell ngei niin a shesia ani la chuan Richard Dorman ani in ain soi thlat mai box sia enga motak thil diklo chu aum ngei niin a sia zon chuange po atum ru hle ti chuan Lieutenant Frank chuan film khur takin a han koma thil dang eng mo an zot kolma sate te a ti chuan le chutia pangai taka anin biak lai chuan Cleo tin ko chela poitiem a han ti thut maya chu vele Dormena chu ameng bial ngal kok maya ma se boyangin alang chun zom du big mia lo pangai takin aom zui le ngal vata amai ro chu nu chui tu pa chuan a che zia chu alo man na samai rilhel na mitin a thli reng toa a hoi hera chang chuan ati mai lo tia chiang viau chuta zet chuan an man chuak to tho don ti ein hre chiang to bokaniang hoi hom takin min chui tak don ani chuan nang mani in thiam lovetin ani mi alovin state dang te kan kai don awangin FBI la min punangai covering ve ati dam thluam maya ti chuan Lieutenant Frank chuan FBI te chu bepopin an harasat ne te chu awathlen ngala an ni po chuan a bo zui turin an special agent Paul Paper chu an ron tir ve ta ngal bok ani chuan an suspect chu thu han zot fia ve ta Dormena chuan a chunga thil thlen dan chu chip chiar takin a soi chuak ta bank atanga mi poisa lak chua chungchang vela chuan amazing hlap tu ber chu mi pakhat Charlie Stewart ani thu asoya mi lem changin hetiang hian an poisa lo withdraw saknual to ni ome Dormena chuan Norisa account atanga poisa la chuak tu po ama nge ni thu asoya Charlie chuan minglema Cleo Campbell in titurin a shilnin asoi bok tluang takathila kalabei seilain Dormena kar chunga thi chhonga an chhar mani khan an boss Charlie chuan in muachul thu soin Clarksville Tennessee kalturin aron tia chulai muna chuan kalin in muna mun turan ruata Charlie chu alo nga ka chuti lai chuan papani hian an ron pana pakhat zok chuan ron bei thutin stan gan anti karan manga cha theilo turami an shok na thin mangin aron bea amai ro chu thei to palowin ven ve ta ka chuan pakhat zok chuan silai phorin aron tin tamaya Dormena po chuan chet zui chi ni to lo ti hriain an thuang chuan om zui ve ta ani ti chuan ti turan shilangin amator chuan an tlan chuaka chutian tlan lai chuan tu tenge an ni ti te a han zot shama an ni chuan Charlie nauti an ni thule a hnena hruai tura atirniin anin soya chumi nu chuan thataka in bezuin in haule in ti thin rimpo an nei zui lem lo ti chuan marlam panatlanin green lui kam an thlenga chuta chuan chukin ama hruai tu te chuan meizial ten threa chuta tanga an tlan chhuale don chuan a be selo deuh main motor hnung bungra phurna chuan lut turin an ti tatlat maya tina wallet an lak sak boka thil sual ti ho an ni boka Charlie an film khur thu hla ti tura ati danin an che ve maya ngain thuoi takin alut ve maya amai ro chu Dormena chuan tlan le mai tura in ngai lain lui kam oi tak metar som ni zeta thui oi bung vut maya chuan an nor liam tamaya chutia thingei tura in ngai lai chuan a van ne siamin lui thleng don chia tia kar hnung chu ain so hong ta hlau maya mi panite chuan a chuan ring lo lutuk nge ni akutan lo phuar lo hlau boka ti chuan tuya chuan thei to pin in haya
thingbung pakhat hi man fua nget taka pomin atlang metara za chuang zet tuina len thlak nuwa eng tin emo in hai chuak thei ta shrama chuta tang chuan khoilam ber nge pan ti po shelovin karem changa mu masak bera chuan alut ve topa ti chuan tran pui tu anom be sein kar horn chu ahmet tawak mai niin ain soyani nori satha ani dante a check le id card ruk chu ani dante minglem mang account da tang paisa lak chuan tum dante han ngai toin pol pay pa chuan a malok chal kar khat liam ta Alabama lama thil thleng an chui mek nen in an na thuk tak nein a hring tatlat ani chu khei chu February ni riat zinga thleng ania Alabama state a Morgan County deputy sheriff pakhat chuan kolan don bo zuin lunglak na mun hlui pakhata tuitlinga motorin lelom dewan mu chu enfia turin avakala harasalo takin an motor soipo chu awa mungal maya chu motor chu ven ania ahmalam chu lunglak na khuar tuitlinga in nimin rolrem lo zet hian alo ding bung buwa sheriff chuan motor nung chu han honga rizai le kha alo dar nuai maya chumi zinga chuan papakhat hi alo mukom renga a kuddak tape manga phuar niin a mel po mu theilo khopin a in char chuak vek ani deputy sheriff chuan a han endik thuaya ma se thoto lo ti a she thiam ngal maya khoi chelovin office lama hriat tir ta ngal ani tual thana ni nge alana wangin office lam chuan detective teri kelia chu amuna an tir phe ngala ti chuan ruang chu ain dik veta ani an mi thi chu mingo niin kumsom li panga tang somnga panga in karvel niarin ania forensic team te chuan engman khoi chet main uluk takin crime scene om dan chu atlan an lama sate tea chumi nu chuan ven chunga chuan lu tumin akong khar le lam chu anan honga puan pakhat hi lo oma an va muchia chu an phuzok mai chu puan chu a chetlat ani chu vele nu chuidu te chu an tol nung ngal thuaya an silayan chu ngal roka a mai ro chu re veang reng takan nga nuwa po a chet zui tak silova chuan film khurem emin anan naya ti chuan le chu puan anan phi hong thut mai chu nu patolam hi akadak te pachar phui tlat le phuar hlom chungin alo let reng maya atira motor ven dik tu khan evidence ti chiata hlau luata ven kong khar le lampo hong to chuang lovin ami va mu ma sakha athi to ti a chian vele khan atol kian san khania chu wang chuan alo mulo mai zo kani he deputy sheriff a fim khur lo tia dem thei chu ni viau rolin nu sui tu te chuan ain sum theina le a fim khur thiam na chu an fak viau thung chu tenga mihring ruang ngei han mu chuan boy som yelova han kalsan le chu thil har takania in ti nu chui thiam taka crime scene lo chil ve chiam po thil om thei takani a mai ro chu tiang wang chuan evidence tam taka che theya kota po nu chui tu te tran mun ati phet viau thei tlat ani chu nu chuan hliam tuar na saviau maya rang takin damdoinan pan pui ngala thei top chua en kol ngal niin adin mun po ngai tom vak lo nu chuan a chunga thil thleng chuan an zot zui ta chu nu chuan a ming chu Florence Nicole siani thu a soi chuak ta ni an ruang char po chu tu dang ni lovin a fapa James Nicholsa alonia a seidan chuan an nu fa chuan scan han vel thingin an chuaka chu ta tanga an ho in an thleng fel chau tia kongka an ron kika awa hon sak chuan mi pakhat hi lo ding renga chu pa chuan a kalna tura chian lo wangin kalkong vel ron zot du niin ain soya chu ti a thil zo te a chan fela kalsan le maya tum lai tak chuan chu pa chuan silain atin ta thut mayani ti chuan sitting room a chuan vau chungin a hruai luta ain rin main che theilo khopin kuta thlak ta aka chu au chuak theilo turin dakte mangin a char phui thlata akut akhir betlat bok chuti lai chuan pon lama midang tong thom po a hre thei nge ni chumi nu chuan chiang lo roi hian midang ron lu thom a hria
afapa James a na room lama pan ngal ti po a hre thei ani chu ti lai chuan misol pakhat zok chuan ama chu a pun nola pona an ven hnunga chuan a the luta a hnu loka thil rit tak hian a ron del dopa a thim ema wangin engma mu thei lova police ten an va mu chuan hnuwa ama ron del tu chu a fa paruang ani ti a hre ta chau ani misol te chuan ven chu khalin an chua puita thui vak lo an tlan hnuwa an dinga anin sa seng ta ni in a soi nu chui tu ten uluk tak anan chut letin an va mu na hmuna chuan dar kar som pali atanga dar kar som paruk vel lai chu aom manan ringa chu ti chung zong chuan lau thong taka aom ba ka abula afa paruang let reng ti po shemi alovin aom reng ti na ania athil ton chu arap thlak tak zetani pinikol si chuan ama ngei po chu than tum niin a hria adam chuale hlau chan po thi toy mon ti ni lo vek poin thi ngei turan ngai wang ni arin thu a soyani kongkaron kik tu pa mel chu mu malin a soi thei to lova lo palo kumsom ni bor velaniang ti bak chu a soi thei tlat lo eng wang a chunga chu tiang thil chu thleng nge ti chu ngai ruat ngai na po a hre lova hanrin hlel chin tur tak ngial po a hre hlol lovani nu chui tu te chuan an in chu luk takin an en fiang ngala engma thil bo om an hre an ina chuan thil hlutak taka om nual chungin engma bo tlat lo chuti chung chuan tual that du khopin miswal te chu an chetlat sia chan thatok tak chu om ngeyanga chu a chan zon chu chu nu chui tu de mo phurna anile donani pinikol sia lo dam le de nu chuan ama ho ngein a in chu an en fia thalea thil bo omem ti den an ena chuta chuan a tira abo ti an hriat lo thil bo chu alo om ngeyani man lai chemte angai hlutu te ta na hlutak le manto taka hral thei tur le paisa $5 zani vel hi alo bo dai maya tin afapa James check bu an zong muzo lo bok check bu bo chu nu chui tu te tan chuan alomom let ling phian maya tuine mo minglem mangin paisa chu lak chuan tum hlau chuan nu chui na aron sat ko hok thei tura an ngai ani pinikol site chunga thil thleng chu norisa check an ruk chua dante ama an tha dante le minglem manga dormena paisa lak chua tiran tum dante nen chuan nu chui tu te chuan inangan tiviau maya thil hlutam tak zinga check bu ber kher han lak chu a common lo deuh bok nen chin chia lo ol big deva dormenan athil tona soilai khan an hre chuak deuh zok mai ani ome tin norisa case chu an misual hriat lar tak Charlie Stewart a mingnen soizomani le taka phei chuan pinikol site case a po in nam noina ane nge an ring nget tabur mai ani nu chui tu te chuan dormena chu a hriat zong dop chua tumin an han kom thalea ma se Charlie om na tak chu a soi thei tlat lo a soi dan chuan an check ruk chua sa le chung check nei tu te ID card chu midang kal tlangin adonga anin bank atangin alo walak chua sakta thin ani chung an lo khoi to te chu police te chuan an chui zui ngala ti chuan le thil poimo tak mai an mu chuak le ta chu tianga an bank account an lo khoi sak to te chu dormena ne na mail in ang tak vekan lo nia an ID card chu kengin zam le hlau thong mail pumi lovin bank chu avador thina bank lam point rin hlel na pakhat ma nei lovin an lo pe chuak le mai thina ni amai ro chu tiang chuan dormena chu che pro fe view ma se atopa chuan ama chunga ngei po thil rap thlak taka thleng zui ta ti na ania luya an nor liam don khan a wallet an lak sak vele chia mi chunga che danang chin amang deuh chu an zong veleanga ani chu a service hun an ti top sak ta ti na ani mel viau mai eng poni se an case chui lai mek churinai takin alowin thlun zom kwal thui hle don ti a chiang tarenga chuta poi khoina in nam noi an hriat zinga pakhat Richard Dormena chau an laman boxi abul tum tu ber Charlie Stewart ale Dormena tha tum tu mi pani te chu an zon chua wat lo chuan poi danga thleng le lowang ti soi thei to lo nu chui tu te chu an chet an heavy angai ani top mai ani
tin Alabama lama pinicol si the case nen po chuan ain kung kai kwal vel vekan rin boka wangin Alabama police lampo benglo chikar turin an cha bok ani ti chuan Sweet Home Alabama lam chuan thuthar an ron nei le ta thuai mai pinicol si te chunga poi khoina thlen ma zan khan an nu fan wa mu na mun kwari bulami pakhat chuan a tractor bo thu a reporta rang takin police pakhat watlan ngalin a mun ma vela en fiana kar pakhat 1977 model Pontiac Grand Prix anti chu awa mua a driver motor o mailo wangin a motor number chu a chin chiani a engine zone chu a han khoi china alola lumde wanga wangin driver po alakal hlaman vakin a ring lova ti chuan a pia dewa chuan a khaltu pa chu wazonga ma se tuma awa mulo chuta tanga aron le chuan chu kar chu alo om to mia lo maya chu kar mu na chu atu ka pinicol sile afapa James ruangan charna tangin metaraza somthum pasari vel chau ani chutia ahma zan loka thilrin lelom taka thleng ti an hriat le ta ka chuan in zomna enge motak awm nge an ring het tabur maya ti chuan chu kar chu zon mu chula hriain an mani nu chui tu te tongkam takin bolo hriatina chu an ti chuak ta ani bolo ti chu sap tangin beyond the lookout ti na mai ania in midlo len vel teu ti na angani chu hriatina chu TV le radio tele media shanga an the dara tual thana ne na in zomna nei ni an hriat thu po soilang ngalin mi pui na an deal ta beise ngein police lam chuan maka tam kolan dong le tamol mol maya mi pui lam chuan khua le tui thani an lo thlin le vet le ti chuan chu kar ni thei o mangai report lo lu ta piang chuan bozi ngal zela amai ro chu an motor zon lai chu alo ni lo zel mai chutia mason om mang lovani thum lai aliam le nu chuan chanchin bumi pakhat hian thu beng ver takaron soi tatlat mai ani chuan mi pakhat leri batlaran ti chu chui zui deuh tha hriat thu aron soya chu pa chuan an kar zonang Pontiac Grand Prix chu abuang nei thu a soya James Nicol sa ruangan charlai vel khan chu pa chu bike nei khal chuaka chu mi chin chu a kar po chu mutur om le tareng lo niin a soya ni nu chui tu te chuan chu thu chu rang takin anan bo zui ngala leri batlar chu tunge ni ti te anan chui chian chuan ming lemani ti an hre chuak ta rup maya a ming takpo Charlie Stewart angei aloni ti chuan nu chui tu te chuan an record bulam te anan keu leta chu pa chu ming lem tam tak nein ruk in rok mi suam ral thuam nena mi vau tele tharum thona chi shanga alawin nam hnoi jing to hle ni ti an mu chuak tarup mai chu tiang ani ta ka chuan pinicol sitanu fale nori sa chunga poi khoina chu mi pakhat Charlie kut nu nge ani ti a chiang thokhat ta viau ani tin chu mai nilovin Florida state a poi khoina kai noya man tura zon me kani ti te po an shele ta zela chu ti ni chuan Kentucky sa nori sa thina te Alabama state a pinicol si kidnap le afapa James atwal thi case nen a vain state pathuma ngot na rin hlel number 1 ni na achel mek ti na ani chu apoi khoina bial chu azau hek hok le maya a che dan po sumtam tak khoi thilania chu wang chuan ama maya che nilovin sangoi zon puyemo kit number 1 2 3 mo thlenga anei deu nual arinom ta viawani chu pa chen na le avel wathli thlai turin Alabama State Police athoklai Lieutenant Chuck Zamba chu awakal wang fanga rinlok angein Charlie chu alo om lo ngeya alo om chun anu puila chuan achina hriat lo thu alo sei ve thlat maya Lieutenant Chakatan chuan hanti vak ngai na awang hle chutia anu pui berin eng ma sei du tak silova chuan an chenom nai deuh te an kom kwal le ta ti chuan le chenom pa hne na tangin thil poimo taka hriat bel le ta hlau mai chu pa chuan mi pakhat thi to account atanga paisa la chuak turin Charlie chuan a thlem to niin ain soya
chutia aron thlem ngot mai chu alom lo hlea thil diklo ni ti asha chiang bok nen alo nar tamai niin ain soyani amai ro chutia alo nar ta chu alau thong leang reng hlea ain chu hal sak mayang ti tele athin rimin akap pup mayang ti te a hlauril ru hle niin ain soyani an thenom te point chu tianga mi in hal du le silai chelek du mai tur omang mua an mu chu pathatakani theilo ti a chiang hle tin chu pa vek chuan James tha ani mani chia khan Charlie chu midang pani ne na mu thu a soya an karzon lai pok an kota a mu to thu soi thei boka amai ro chu a poimo lai ber chung mi pani te mel chu a soi chiang thei tlat lo chutia an midu ber zonga hun enga mo chen na liam le nu chuan du pakhat hian FBI special agent Paul Paper churon biain enga mo hriat nei thu aron hril le tanol maya chunu chuan an case chui lai pania poi khoi tu berte chu Billy Leon le apa Larry Leon te an ni thu aron soi ve le tamau mai chunu seidan chuan Billy Leon chuan Evansville Indiana dor pakhat rok tumin ruwa manan siam meka manager chu tha apoi sabom chu ruk chuan tum thu te po alo shil ani home chu dor kan tum hun ni a soila chu alo nai hle to maya nu sui tu te chu arang theyang ber an chet ngal vut futangai thu a shil ngal bokani amai ro chu an che ngal vut mi alo an file hlui te an phorlete te a thalak engemaw zat la khomin Larry Leon le Billy Leon te thalak chu an da tel boka ti chuan chung thalak ho chu dormen chu an en tir veka ama hroi tu te chu an tel vem ti an zota chu ta le dormen chuan Larry le Billy te chu a kok ngal chat mai chu vele rang takin Henderson lama Larry chen na in le Evansville Billy chen na in te chu en thlatur anin siam tangal ani an tum dan bera chuan chu an chen na in pani chu an dap theina na search warrant nei ania chu mi dil chung vel chuan an lo en thareng don ani ti chuan le chu ti an en thlak lai mek chuan Billy Leon chu aina tang chuan aron chuak hlol maya akara lutin in khal chua atum tatlat mai khoilam nge pandon ti hriat anilowa atlan bodai theya anilo point apa chen na in lampanine mo an mitha tur lampanine mo akal theya engma chiang lo an hriat chian chun chu he mi te pa fa hi ko shan khom puiliana an palai don lo tian chianga chu wang chuan an ruwa man lok ang nilovin Billy Leon chu man phot mai tha in an hreta ani ti chuan Evansville lama tang chuan thom no pa ngai in thuam police ten arukin an zui ta chara Kentucky state lu chia tia midang in lo ti dingin Billy chu an manta ani chuta tang chuan Evansville lama phurlet lein station a thu anan zot fia ngala adin mun enin tal chuangai na om to lo ti ain sheve te po ani mai thei athu soile om dan renga chuan azam le ti hairual anilo chuti lai mek chuan Larry chena in en thlatu te chuan uluk takin an lo la en thlenga chutia an spiring lai chuan ani po chu aron chuak ve hlol maya akar lama panding ngala afa pan man thu chu eng tin mo lo hrianga tlan bo tumaniang ti ngai danan nei ngala atlan bo mai po hlo thonom ta hle an mit mo a om reng lai po an tal chuat tir le ni vai chuan zona hau tak chal to dona chu wang chuan ani po chu man mai thain an hrele ta ani ti chuan a puna police om chuan zui ngalin Larry chu ding turin atia silai tin chungin midang lo thlena lo ngak ta top mai ani amai ro chu tia atin reng lai chuan Larry chuan silai chu thuta alua ain kap ta pop mai police officer chuan boy som ngalin arang theng berin dam doina an kalpui ngala ma se an chan man ta chuang lo ani nu chui tu te chuan apa in ka hlum thu chu an kuta om thuan zo fia lai mek Billy chu shilri lo mai thain an hria
apa thi to ti hriat chuan engemawti takin thila soi that du lo pha an hlavani soitawng khan bilia hi chu azam cheto hlea adop tu tela an thiam bon turu mai si athluak suk dan tektik sang sang mangin anan chimbudoi kwal vela an pa fa tak chu amo phurtu beran ni po an rin chia lo thu te abul tum tu ber chu Charlie Stewart ta vek chu ni an rin thu te anan hril kewa ti chuan le chu tektik skill tak mai chu a thok thanang yang mai chutia arin lo tak me nu chui tu ten Charlie ming an han lam rik ta kha chuan bilia chu a thol de huainin a hriata ti chuan James atenu fa ba ka Harris chunga thil thleng te chu a soi chuak ta vek mai ani chung poi khoina zong a chuan Charlie chu amo pu fai veka milawom le tri biom takani thu a soi boka tina fin ema wangin engtika man lo tur thu te soin ram hnuaia po du chen a tombo theinin a soi bokani amai ro chu Charlie chu hun rei takan lo chui to le an lo ve to ni wangin a chan chin chu ani ai chuan nu chui tu te chuan an hre chiang zok mai the ni pafing zet mai ania mun sang poisa thuru na thadeu devaneya chu wang chuan chan fu a har hlea tin chu asum nei wang chuan adu chen a pilbo thei pha ve bokani tin ama hi ram wachal ve tak mai ania har satna nei mi alovin thingle mau kara hun rei tak a khosa theya tin mi zinga poron chuak se a mel ti danglam le in chei danglam vel chu a ne so hle chu wang chuan chu pa man chu thil ol samadi don lo ti an hre chianga tin tun thlenga FBI me point an laman theilo dana a har sa ve thokhat ti chu a chiang hle bokani ti chuan FBI le police trangkop chuan Charlie chenain chu vadap mai thain an hria ama om churing chialo ma se enga mothil trangkai mu turte om takin an ti ani ber ti chuan thuam fam kim nen mi pakhat lectural pui phiarin an phiar ani ber toa kong kharan an tlo hong thuaya ma se chung chu alo ruak huai mai ti chuan nu chui tu te chuan in chung chu du tokin anan lip se ta an han endik tak mai chu pan lo hriat dan chu nep te hi ni ringot poi khoi turin aloin buat sai tha heavy hi lo nia panamai lo takani ti a chiang le zual ta viau mai an case chui lai ne na in zom chu engman mulem lova ma se khum noi chu tlan chu mai thei turin alo verlok diama in chunga om lain lo wa hual veringot ta se khum noi tang chuan kongka hong mi lovin alo pu trudai thei don ani tin chu mai ni lovin a huan lama chuan ven pakhathi alo ding reng maya chu motor thuruk thiam dan po chu bon tak ani ringot FBI te me point an wa thlen lim khan an lo mureng reng lovani chuta chu ven chunga chuan ral thuam chi sang som ni chuang lai le silai mu thanem tok takhi alo che khol boka FBI de chuan a koto patran ngai din muna lo norpo ni se olsam tak chuan an lamai don big lo ti a chiang hle chu tiang zong an va mu nu phei chuan an mi sual lai chu mi big high profile criminal ani ti an hre chiang le zuala tin ain buat sai heavy dana mun nanga po ain che khol na sa hleang ti arin thiam theni anupui chu engma hriat nei velowangin in soi ma se nu chui tu te chuan an oi bau lo maya amai ro chu han norin han vaung yal thin ma se engman soi tir thei tlat lo mi soidanin apasal chu hlau hlea chu wang chuan engma soingam lo ni an ring berani kar liama thla hial avele ta Charlie manan tumna konga chuan engma mason na alom chuang lo kumdo na ve nu phei chuan a chan chin chu TV show pakhata an ti chuak hiala FBI most wanted lisa po a phek malama o phahial to ani nu chuina tam taka hi chuan bo zui tu chi sang report atam lutuk thina bo zui tur beran shelo le an bo zui seng thin lo hi an boina berani fo Charlie chung changa ve thungi chuan
bo zui tur om mu mal tlat lo hi a boi thlak lai berani an thenom te tak ngial point engma chanchin soi tur an hretlat lo maya nu sui tu te chuan makan ti viau nge ani uluk tak an ngai toin an hriat lo tak tak wang ni lovin apoi soyan hlau ni berin an hria chu wang chuan an thenom ho chu thlamona thu cha king chungin anan kom thale ta an lo rin ang ngein Charlie chu an lo hlau hlom hle hi lo nia a chanchin an soi chhuat chuan a tha mai an lo hlau ani ti chuan chutia engma hlau tur om lo thu te hrila thuan an zo fia ta ka chuan an thla te polo muang ta dewa a topa chuan an tong chuak ve ta an thnom velami te chuan Charlie nu puin thil chi sang sleeping bag te mi pa phei khok te le ei tu chi sang te akha tokin a lei deuh trun reng nin an soya a ruk tak chuan an lo ring hlel deuh thum to hi lo ni a thom no lei thin te la chu an fa te ta tur tan chuan a lian hlom lutuka an hak tok le bun tok a dilo shim nin an soya chu wang chuan Charlie om na chu a hre chiang in amamo te po alam sak thin nin an ring ani ti chuan nu chui tu te chuan beng sikin ti dan turan ngai to le ta an beng po a savu to ni chutia malak dan tur ngai to an boi mam lai chuan mi pakhat hun re tak Charlie ne na lo in hre to chuan nu chui tu te chu puya in huam thu aron soi ta hlau mai ti chuan chu pa thom noa chuan ngai thak ruk na khol vua chunga anin chunga valu tir chu thain an hreta alu thei hlau chuan leng lut sat liang in omanga Charlie nu pui chu ati ti puyang thilwa zo chiam chi ni don lova ma se thil tangkai inga motak wa sei chhuat tir tum don ani chuti rol chuan ruah man na chu alo she ruemo rin hlel na lo neemo ani hlau chuan a chana chaw viau dona ina tang chuan nungdamin a chuak to lo hial mai theani ti chuan chunga din mun lo mzia te chu sherang chung chuan chu pa chu motorin Charlie te in lampan chuan ain khal pheita an ko ta chuan motor chu dain in la konfi takin an kongka apan phea aw lung chungin kongka chu an kika ma se chon tu reng anom lo tukvara te chuan han dang yel poin mu tur anom tlat lo maya ti chuan beidong bokin a motor lam chu apan le ta a mai ro chu motor chunga a thut lu rual chi chuan mu nei tatlat mai a motor side glass ava mel zok lain nung lama mishing phe vuai hi ava mua mit khap kar te tak ni ma se chu pa chu Charlie angei nin a hretlat mai a thilwa mu chu nu chui tu te hna a han soi chong ngala an ni chuan man mo takabo ngal rup chi nin an shelo Charlie chu om ngei ti sheringot ma se khoilaya tak nge oma silinga atom nge le noya tom ruk na nei nge nia ram noya biruk na nei zok ti te engangal thuam nge ain chop mi shen te lo nei rengem ti zong an ngai to veka ngaya tharum ne na anwa be ngal mai chuan thil poi zok a thleng thei tlat ani ti chuan FBI Special Agent Scott Brochure sa hovin ruahman na alan siam le ta alan soi khom na tang chuan Charlie chu an in hnung lamaram noi khoi malaya chuan a kho sanga zana anina chuan ru ka ron hoin khovar main abibo le thina ni an ringani ti chuan an mi te zinga mi panga chu Special Agent Scott Brochure sa ho chuan ram vak mi angin siamin chulai ram noi vel chu an va thli thlai ta ti chuan le ama tak chu wa mutsia lo ma se a hnu ma tangin chulai chuan om ngei nin an hreta chutia an ma ni ngein an va fin fia hnu chuan chulai ram noi lu chu tur chuan anin ruah man ta tinan ma ni mai baga ui finglam en kol tu K9 unit an ti te po punin an thok chuak tarup mai ni ti chuan Charlie te che na ina tanga hlavak lova an ui fing shoi chuan arim man fu ta chat maya a phur ngang mai arim po tharin alafia viaw niang
chak takin a chui zar zara mihring tan phei chuan hakal chak ma mai mo ti hial turani ti chuan ui chu thingkung pakhat bula hian ading thuta thingkung lam chuanin abau ta chiam mai nu chui tu te chuan chu thingkung chuan an en ngal thuaya thinga loin do rup mai ma se oman lo omlo hlau chuta chuan Charlie ri ma hriat awangin alo bau mai niin alang chuta zet chuan nu chui tu te chuan an din mun hlau om zia chu anin hret chiang to hle Charlie chu lo om tak takin silai nen lo tin reng mai se chuan an kalet ve main mi pathum pali vel chu a thal ve der theitlat ani chuti chung po chuan chui zui mai lo chu ti dan dang vak om heklo anui te chu anan chui that tir le ta ruam lama chui thlain koran zo zela kor tang anan chuang chuak le chia chu puk zim te phui sui ang reng deuh hi anan muta lol mai a chunga oman lo tian hriat nuwa zoi muangin an hnai chowa sleeping bag le bungro chi sang alo om nual maya tin cho tharlam tak alo om boka an mi chu awak laman vak don lo ti a chiang ta hle chu vele kum khat don a che dan zir chiang na pui berlo nei to special agent Scott Brochure sa chuan mun pui station lambe pop ngalin apu kan mu thu le awm hlatarin lo thu te an chui zui zel tur thu te a han shil ngal zung sunga ama po chu hlawa sha to loi moti mai tur hian phur takin alim puat to mai ani station lama an chan chin lo ngai chang reng tu captain Mike Courtney point duty om ang chu ako khom ngal zung sunga air unit lampo helicopter thlok chuak mai thei tur lo in ring turin ati ngal boka tin chulai ram noi mel sari bial chunga chuan an mu lawalut le chuak anom mi lo na turin ruah man na alo siam ngal bokani ti chuan anin pe thokat nu chuan helicopter po chung lama tanga an chet vel na vil turin an thlo chhuat tir ngala nu chui tu ten an om na lai an soi chu zau he khok takin anan hual phota chu ta tang chuan chhuwa mi lo turin an hual chin chu an ti zim tiala tun an hlo cham chuan eng tika nge hun rem chang an nei leng ti hriat ani tlat lova thane man ngai tlang hle ani ti chuan dar kar thum chuang zeta nu an chui ngat nu chuan investigation team zinga mi pakhatin in biaklat na khola tang chuan papakhataram noi tanga tlan chuak an mu thu aron soi tarup mai chumi nu lok chuan dingro ti te cheto su ti te kan hual vek to che itlan chuak thei chuang lowang ti te in au tuari an shelea ma se chumi nu lok chuan silai puak ta chuai mai chumi rual che chuan anin biak na po chu are zui ngala an thian te chu an misual chuan alo thal der mai em niang nge nia lo thei lovin an thian te chuan Charlie chu an kaplum tamai zok eng zok po chu ni se chanchin lom omani don hau lo police mi le san thi ni chuan apoi turu dona tin Charlie zok a thi ni poin kumenga mozat chunga chanchin chuin a chunga ro rel dik tak hlen chuak turin an lo beitoa thi chu a o ke lo tlat special agent Scott Brochure sa chuan thode depin anin biak na chu angai thla chu ta le second inge mozat are nu chuan misual chu kan mane tu ma kan liam love ti ria sheta khatiaram noya tanga atlan chuakan vanang ching kha Charlie chuan pistol phorin alo kap hi ni oma ma se tu ma kap fulovin an man thei ta hlau ani kap let ve mai lova arin sum sham na zara kumsani pani January thla khan Charlie le a thri hroi te chung thu chu korta ngai to thei anita benkai noi in bum na te mi shen bele tol tha thu boy te an ortir ani Richard Dorman ale Billy Leon ate chu dam chung tang tur tian nia Charles Lewis Stewart chu abul tum tu bernia ngai nin dam chung tang tur le parol po chuak thelo tur shem ani ta ni Charlie hi kumsang ni pakwa khan zela borala Dorman a po kumsang ni sompani khan aboral vele bok anaw pang ber Billy Leon aero dam takin zel bangala zut ta zelani
ole khati zong kha tun trum Geronimo crime kan ti chho thei de chu anile ta tun trum case chu a boy ching chi vet kwal deuh nuaya a vai khatna hret thiam har sa deuh hlekani poin han ngai thlanon le sak ula a fia kwar mayang ole comment section lama in ti hole teang in za vain tuk chua nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule